Zanreya nangma chein torchlight eng chau ringin thlan muala ikal kwal ve toem mitam tak chuan khua athim nuwa chuan thlan mual hi pumpel sham kan tum china kan kalngam lo chin ma se mi chen khatan chuan lo thei lawa an ti ngai thil an na ani zana thlan mual vengtute thlan mual security te tan chuan an ti lo thei lo thilania thlan mual ven chu an na ani chin miaw wangin lo po soi thei lavin an dam kho chuanan an ti lui ve chang chin heng an na an tho hun zanre taka hian eng thil nge an ton chin niatlak nuwa eng thomin nge timu thei lo chin ti te tunchuma hian kan ngai thladona heng thil thleng te hi thon thu phwa chop mai ani lawa atong tu te nge ina an thil soi te ani thlan mual hi alanang hian re reng lawa thlana mu zong te hi an chol ha dam vek lauti heng thil thlenga chang te hian a chiang em ani en mai chuan thlan vengtu te na hi na ol sam tak angina langa zana voi ni vel thlan muala kalkwal geita in kal thaim ti en felle thil thleng engemo a om changa report siam kha ani maya an round car laka an du danin anom theya in biak ponan radio an on chin bok zana thlan vengtu na thok thar hlim grek po hetiang che hian a tho tur shilania a har sat me lem lo na ha thak mani lawa a ha thak lo ang ain lo acha phian boka summu theina ol sam tak ni na ngai atan phei chuan na du thu sa mani ma zoka pangoi choi mun lun deu aya mun re lam ngai na mi ania kumsom liral kai to ania nupui chen hlimani boka thoveng le ha dam taka hun manadua anna mu thar chu atan chuan adu om em ani thlan mual chu aria mun re ngai na mi takalo ni boka mishing an phunuai noi lawa akha to ka chingpirinu tho masha chinte chu atan chuan a tok chia aduang nge ya mun ha dam thla ka ni don ni na nga ya ma se angai dan chu adik lo kholian lem lo tak daya thingle mau kara thlan mual lui ve to taka oma a gate te po chu atui ek na sa to a umzatam taka upa lani lo ma se a thlan lungte chu a he be bui to a pat ek tenan bom ve na sa to a duat taka an thlan en kol tu chhungte an nei to lo hlom ani ma na thlan veng tu office chu intereu te pindan shang le peng shang omlem lawa sakpum ve to pania monitor black and white om ve nge ya chu chuan cctv kil nia anda pani chu a connect ve a pakhat chu alu na gate lan theina a ania pakhat le chu thlan mual azau theyang bera alan theina la ya da ani bok chu camera pakhat zo ka changa langchiang theila ya thlan lung in tlar te chu adang zong ain a hluina cheto zo ka thil hlo om dang a thlen ma poin greg chuan chung thlan lung in tlar te chu ara bru deuh chin helai muna thingom te hi alian bika boruak po a uap bik chura khi a thongai lo ang mai ani akar khatna chu boina le har satna tok lavin a tling tlave maya flashlight kengin akal kwal china reku na mu zeu le beer bottle ruak a mu zeu chin ti bak chu thil dang engma tuna nation lo ma se azan sarina changchuan thil thleng om chanta zingdar thum bor vela chuan a radio chu aron ri cheka radio rik dan pa ngai chia pawni lo thom siam deuh ron ri chuak tur ang mai hi ani ahan ngai thachianga thom satli ani lo kot pol thlan som pasari na ti ni om takina sia chumi nu chuan are le wanga eng thom ma shele to lo amu hil thelo chu office a chuan a chureng ringota radio chu a buai puya ahan met china ithil soi kha soinon le te ati poin engma chan let na a om to lawa chulai na ya ama lo midang anom lo ti chiang boxi ngai chat lo na anei ring thawa wang chuan ngai chat nan tin thlan mual marlam thlan som pasari na omna lampan chuan a me en nen a chuak le a thlan som pasari na chu everett ko la thlan ania
kumsang kha zakwa som nga pahnia thidai to kha ania an khwa chuan a chhungte anom le omlo hriat ani to lo a thlan hi ama poin grekhian alo kalpel fo to china thlan hlui satlia ve mai ania ro puina shana nei lawa alunga khive deu to a chungzona thingkung ro a ombok chu thlan chu a han thlenga a ding ngal chat a thlan lei chu alo rual rem lo tlata hai thar hlim chu a ang che alawa ma se khoi nge yani ti a hriat the kenya ka mu boka ma se bu te mo na thok phe kho ke mo niak ni lovin smart shoe niak ani a me en ken chu a han le kwal thuak thuaka ma se tu ma mo nei lo chumi zan chuan khwa avot em maya khovot noya chuan a ngak de uwang wanga chuta thingding khup kara chuan engemo phezewa muwa a han en chianga mihring pian mang kot pol ha ni om tak hian thimzinga tang chuan alo en ni om tak hian a muwa ma se a engkena a han chuna a han en chian chuan engma alo om le to chuang lo rilunwam lo de chung chuan a office lama chuan a kir le a radio a thil hriat kot pol thlan som pasari na ti kha aril ruwa chuan arinon on ona mi inan fia mani aringa rol thar ngal fal dewemo mi preng ching ti velin an fia mai mai ani aring maya ma se report chu a the lut ta thawa atuk zan aron her chhuaka zan masa ang chia khan thil thenga om le ta zandar thum le minute som pasaria radio chu ron rile in angai te bok chu aron rile a tunjum chu inring lok thapa omani boka a me en le thermal camera sajuk vel chuina na an man chin chu kengin rang takina ko chuak ngal tunjum chu kenya kemo thlan hai na nu mathar lam angkha amu to lem lawa ma se bawruak chu avot zual big emema atirila khur era thil engemo hule vothian ataksa adek ang tlada hriat na aneya thermal camera chu le kangin thlan bulvel chu a hantin kwal thuak thuaka atin kwal na mun tam zoka screen a chuan thil danglam engma alang lawa ma se thlan som pasari na a hantin chuan a khong ngal vek screen a chuan a sen hian mihring pian mang ang chia chia ding reng chu alo langa mundanga tin le a thildang engma alang lo angaya bok chuan tin le in chu pian mang chu alo bo ta deya record ta han tuma ma se engma a in record theilo atuka chuan thlanwal director ne na everett kola thana chuan chumdanga thildang lam a thleng to empty azota director mitmeng chu adanglam ngal pangoi choi kumsom rukral kai to ania she tak chung chuan he thil chungchang hi kan soi zen zen ngai lawa sin aron ti chhuaka ma se grekanano rengta ka chuan thilom zia chu a hil fiata ani kumsang kha zakwa som nga pahni khan everett kol hi mibo tam taka rin lelania atlang puin no pangan ni pangoi choi tak engma soi zen zen ngai lawania evidence nei lo ma se chui chian ani ta thawa ma se thuan zofia man main everett kol chu in ka nga aboral ta ani man chu a hlawa wanga ama le ama intilum ni in mitam takin an nga ya a inte chu an handa pa ma se engthil jangkai ma mu chwa an nation lo chuti chungpo chuan a thuruk te thlan khura aliam puiti in mitam tak chuan an la soi zui changa police ten an na tho that lau thup an tuma wangin man mo takin an phum ti te nan soya ma se engma shilfia na a to lem chuang lo hunakal zela an khwa po chuan malaman pan zela tu mai nan shezui to lem lo a thlan po tlo tu le chei hnum tu lavin alung te chu ading ngoi ta reng ringota ma se greka alaulan ta hnu chuan adanglam chhauta ani grek chuan chu thlan chu anga event ta mema engemo tak mu chhein be sein record lui te chu a hai kwal china an khothil lui da khom na te chuan document lui a haya bo chen to te lo om ma se amu ang chu arem khom theya
Everett a case a chuan thudik nia arin chu a she thei ta a thiam lo ni mi alawa rin hlela nia Everett a kha papoi soi lawani chu aring ta a police ten an chet fel lo na an thup na man ruwa mai ani chu aringa a thil mu chu atang chuan a thlan nia an ngai po an phum na tak ani aring talo zan kha chu Greg chu amu hil theilawa thana chuan kalin a thil hria chian chak na chuan aril ru a hne hlea man ruwa amamo tur nia a hriat te akenga zinglam dar thum le minute som pasaria a radio chu aron rile tek ma se tunjum chu o khan a thu soi ngai soi non to lavin midik lo zawk in phum ti chu aron soi ta a Greg chu a phu zoka atu khum sam chu ading era muang chang a han hoile chuan anung fit nga vela hla a chuan papakhat kot pol ha hi chemi alo chuan alo ding ngoi renga a mai chu adang emema amit khur athuk duka tuyat hlum ang mai ani aka chu a ang phwawa ma se eng thom ma chwa lawa thu theilo thok tuma ang phwawang kha ani Greg chuan a engken chu a thlawa a chhar le a chupa din na lam a han en le chuan alo to lo atuk zinga chuan thlan mual director chu bia in ana atang chuan bana du thu a soita a thok chhun zom thei to lo cholama mo thu le a thil mu te chu a soya an khwa chu a chwa san wang ani ma se a chwa san ma chuan a thil mu chwa zong te le a thil ton te chu chanchi bumi te ne na a thon kwal mana thlani nuwa chuan thlan som pasari na chu hai ni in an han chui chianga chu thlan chunga an mi phum chu Everett call ani lo chu rang chu tun thleng hian tunge ani hria talani lawa ma se thil pakhat la thleng renga mi pakhat kot pol ha chu zinglam dar thum le minute som pasaria che hian ala in lar se a ngoi hle in ading reng chin Greg anuwa thlan vengtute poin atonang kha antong china an radio te hi aron chiang lawa kot pol thlan som pasari na tiri te kha an na shereng ani he tharau hian phubalak tum lavin thudik hai chwa ani huntur alanga karingpo ani theiani adodlia kan ngai thlak tur hi Saint Veronique Cemetery New Orleans a zana thlan vengtu thil tonania ani hi palulul ma ani thudu pa intive tok tak angkha ania tharau ti vel hi a oi ngai lo shima enga ma angai lo ani ma zawk lo ka nei lo ti ve ngam ngat ang chi kha ani chuwanga he na po hi thokania he thlan mual hi an stay ta thlan lui ber bol ania sikle sa tam tak lo pal tlang to ani awangin thlan lung marble te po a hlui bul to a thlan go thik de umai sitani khau nuam ti tur chi ani ago thik dang dai reu em awang hian mi in chhun lama an tlo na sa china ma se zan lama tlo chu an khap bur chin tlaida ruka hian an khara gate an kal ngal veka chain lian puin an kal thlap chin thlan veng tu na chu zana thana kal kwala thil fel lo a om lo en kwalte ludru anom le omlo en thli thlai ani maya a torchlight lian puinen kiltina thlan hlui tak a chen lian tak te fan kwal chu ani mai chu thlan mual chu bianli ina in chena chimle mar chagle thlangani thlan te chu a hlui to lo me ma pat ek le sawa ek ro tenan bom ne inuai to ani zanlama phe chuan motor tlana omlawa mishing mel mu tur anom lawa ama le a che vela mi thi te ba kan omlo a tho tir lam kartlem te chung chu engkim apa ngai veka thil dang lam thlenga omlo ma se ni puelo her chwa don chuan thil dang lam a om chho chanta zankha chu dar ni tlanga hian a voi ni rauna a zau che a coffee te a in mai lai chuan mi chezai thom hi chiang vak lo hian a sha a hla thulam bo a she chiang theilo thlan chimlama changa ron chuak ania chimlama bo thlan lui ber te omna laia changa lo chuak ani
athom shiat na lampan chuan a kala angai thazui renga athom shiat na laia thlen chuan a pen chhun zom thei to reng lo a thil shiat awang chuan a ding khong ringot thom chu hung pon atanga lo chuak po ani lawa thlan bang chunga atanga lo chuak nge ani thlan in bang chunga chuan tuemo azai ani chu ma se a hanin ngai to hara lo omlam ai chuan nin omlama akala a eng chu ala a youtuber chen khan ghost hunting ti velan ni aringa thlan chunga an lu awang chuan hau she patumani chu thlan thoma shiat na chu chungkwa an phum khom na thlan in ania apan naya amuna wa thlen chuan zari chu atop ta maka boruak chu hnong tho ma se alo uap chur maya thlanin kongka chu alawin khar phui thathlap boka thirtlon tui ek vek to chuan alo la in kal thathlap tukverte ang deuh reu an siama chang chuan a chung bi theina laya chuan a han bi a thimbak engma mo nei lo a mi en chuan a han ena kenya ka omlawa mishing nu ma a mulawa are chhuwa bringota thok har sa khopin arima che em bok sumizan chuan ngai that lo na ala nei em lawa makti deuh ma se ala en liam mai thei atuk zana po chuan a hun ngaya chia a thleng le a ma se hemi chuma hi chuan a zai chu a top to lo a hmuna va thlen chuan zai chu a ring zual sawa a chiang le zual boka french chong in a zaya man lai french chong ani zoite nem takin a zaya ma se emotion a omlo thin phudup dup chung chuan thlan in lu na zona chuan a ding ringota thlanin chunga chang chuan zairi chu ala renga ti chuan ngai thla chiang turin a kongka bula chuan beng a han do naya zairi chu a zoi riaya chuta a beng da na zona tak chuan tikhan she chiang to em ti in aron phun supa chu vele nunglama a petek noka a engken chu leya a thlau lau hle ma se chu thlan sha chian chak na chuan a khat ngala atuka chuan thlanmol gate bula historical office te chuan akala chuta na thok ne na chuan thlan chungchang chu azo chiang ta a chu thlan chunga an phum chungkwa te chungchang chu azo tani document hluite an han haya record hluite a haidar vek nuwa chuan makti mel takhian a ron ding chhuaka thlan ina phum record ta ommya lo chimlama I thlan soi omna lai borvel so ale nge lawa wangin mi phum tamchi ani lawa thlan ruak de ufek ani tin office na thok chuan a soi tamaya thlan veng tu chuan makati hle zantin kha thlan kha akal pel ji a akong khar kalna thir tui ek vek to chunga po khan famia ti kha a in ker ngei ti a she chiang si thilom dante a soi nu chuan office ngak tu po chuan makati hlea kan pani in kan vakal chin do nem ni ti na soma ma se amunan va thlen chuan thlan in reng alo omlo zana thlan in amu na chuan nim le phul che alo om makati mema a in ngai tu ngut bok ari runuam thei thlot lo chuan aria buka akir le nuwa storage room a thil hlui vel chu a haya me phlui le ung to tak te thlan diagram vel te chu a ena darkar chu anga hai kwal nu chuan thil mak dewa hai suak le ta chu original blueprint kumsang kha zariat somsari pakhatami ni in thlanmual anti za masak ber blueprint ania chu blueprint ta chuan chungkwa an phumna thlan in chu alang tel nge ya ma se no ta chuan chu thlan chu enge mowanga thia ti bawani thu a inziaka a chan engma a inziak lawa record dang po a om to chuang lo zantinin zai thom chu a she chhun zum renga a hun ngaya chia she thin thlan in om to lawa changa ron chuak hlir chu ania a chang phei chuan bati a eng tel thina thingkung hnuaya chuan bati a eng phe hlep thin chum kha chu konga hian milem bu pol manga siam chop ram saru ro nen shuisen manga lawin phuar hlom hi a charnol boka chumdang lia chuan leya symbol mak tak inziak
sitana biak na ni om tak tak lawin ziak te chu a mu boka thla ala zela office ngak tu nu ne na khan a thon zela ma se chan na adong ngai lo zan kha chu zari chau ni lavin opo a shetel ta a mar lama a petrol kwal lai chuan thlandung pakhat phena chang hian chongri a hria a oshiat na zone a chhun chuan engma amulo chu o chuan omtir mai ro ani lo chuan an dot lea an bulan shwai ve zo kang che ti in soya thlan veng tu chu a outdoor tora chutia ron be tu o chu a chau vela ma se engma chan na adong to lo ni pui kholum lai ma ni se chulai mun chu avot emema a thok hulat hlat hialani chumi zan muta hantum chu aria buk chung chu arim che emema rim ti chuak tura kongka a han hun chuan kongka zon taka chang chuan ke niak ber deuh hi a muwa ama ke niak ani lo ti a hria ta wangin chu ke niak chu a choya thingro pakhat bula tak chu ke niak chu a topa thingro han en chiang chu manro siam tak manga thil in ziak ni om tak hi a muwa a han chiar chuan anung chunga phum kan ni ti thu alo in ziak ani he thila tuna chang hian zana amungai lava zan mulavin ni amang liam chak chaka cafe na in tluk mai ani kumzabi som pakwana hun laya in thoina na mi an phum chin chan chin ti angreng te chu a mu thei anga chiar ngata chu thlan chan chin in zia na article po chu a munwala chung ko pakha chu doilam thil buai pui anga pu an ni awangin phum an nia an tharau phuar be na no sen nen an phum ti te chu chanchin buluya chang chuan a hria article dang lia chuan chirdu muna an chung ko inan kala an bo zui ta vek ti te a in ziak bok an chung ko thlan hlui kha chan chatak neya thai bauta ani thu te po a mu chuaka ti ngai na dang a hria to lawa wang chuan pui thiam a beta to pani pui thiam po chuan a som na chu alo pom hlawa zana chuan kha thlanin omna laya kha nan kal dun ta a leilung a han rap chia chu pui thiam chuan amita han ching wanga an la chol ha dam lawani hi kongka I hongani ka fapa ingai thla khan an tan kong I hon sakani ti na soita maya pui thiam chuan thila chamta a ote chu a khur dera thlan lung ke ri ni om takte thir kong khar tu ek na sa to tak in hongri ni om takte an hria pui thiam chuan an sil vek to chu isiam thadei to lo I chol san maya ngai don ani ingai thlak to lo angai ti ina shila atu ka chuan an hna chu aban sana an khwa ero a chwa san chuang lava akha to kin chu thlan chu alatlo fo thin zana a thlir reng chang chuan thingkara bati eng te po alamu fo thin ani adodlea kan ngai thlak tur hi chu thlan veng tu meiche pakhat sarati ming puthil ton ania sarai hi meicheril ruhwai sen ve takania mania munre taka omte hi nuamatia security building ruak le re ruya mania omrek rek te chu thamwan thak atida izoka thlanmual veng tu ni chu launa pakhat ma anei lo a thlan ve nang hi chu thlan hlui le gothik deuh angkha ani lava hoina lam lama pangpar vulmoi tak tak mu tura oma mithi chungten an mangai te thlan uluk taka an enkol na munania pangpar huan moi memorial park ang dewani atun lai boka thlan chuan epanei thapa tlartina thlan lungte chu epa chuan chin chhia vekania kiltin chu drone le night vision camera manga vil thei vekani kilthim le hlo omlai deuh angte kha a om ve lawa thlan in hlui tak tak ti angte kha a om ve lo mi pa ngai tan chuan hun ral muang han ti tur ni lo ma se hun hlo om em ani chan lo ani hi chu aveng tu ai mai in a en kol tu ani ti la adik deuh zoka thlan venga vei kwal ring angkha atan chuan angai ve lawa aman changin a phiat faya ati fai china thole zan ania sara chuan a hna te chu a zo to a monitoring room a chuan coffee in pa in ludru anu mem ti te kholai zo te an lu tem ti te a en pa mai maya
chutia chumai mai pa in chu anna ani deuh ber chu monitor atang chuan kiltin alanga system chu ama ina in run veka chevel anom point a detect thei veka buai puyangai lo zandar khatle minute li vela chuan monitor chu aron pheta a red alert alo langa che a ti a detect sector 5 ara chuan thil engemaw che a tlat me pahan ena chulaya chuan thlan tlarli che a oma chu tlarli te chu a b c le d an nia tlar nga na a lo ma se a monitora chuan tlar nga chu alang chiang boxi a han en chianga mun ruak lang talo chuan thlan lungpanga intlar luito tak tak te chu alo ding reng maya ming po in ziak ve veka ma se chu ming te chu an record ta a lo shim shim baka chu tiang thlan hlui cheto tak tak te chu a mungai lawa a lo shim shim zo kani call fel lo a omani irin a han en chiang vela monitor chu a han en chianga glitch ni lo ti a chiang si thli in nim a chem chet velte camera lens ma a thil thok velte po chu chiang takin alanga thlan lung te chuan hlim thla po an nei ve veka thlan lung pakhata phei chuan a chunga savabu a nge nge a chu po chiang takin a mu fin fia nan ti in drone chu a thlo chhuah tira atlar thumna le atlar li na a thlo pela ma se monitor alang tlar nga na a omna la ya thlen chuan drone a chuan engma alang lawa phul mun ruak mai ani sarai chuan makati emema zandaga footage hluite chu a han highlighta chu thlan tlar chu zandar khatle minute lia chia chia arun langa dar thum le minute som pasaria abole chin ti chu a muta a chutiang chuan zan thum lai alo lang reng to a chuna chuan a lang ngai lo mihring mita mu thei ani lawa ma se camera a chuan a lang thin chu thlan lo lang thin te chu a screenshot ta a thlana hming inziak te chu a chin chia a Zelinda Graves pian kumsangka zakwa somni pali thi kumsangka zakwa somli pani ti in pakhatna chuana inziaka apani na chuan Thomas Dikil pian kumsangka zakwa som pasari thi inziak lo apathumna chuan evok el pian kumsangka zariat somriat pakwa thi kumsangka zariat somkwa pakhat apali na chu shad lo thana nia kumpo lo apanga na ahan en le chu makati Sarah Hollins kumsangka zakwa somriat pariat ti chu a inziaka chu ahming le apian kumani thi a inziak lo screen chu ahan en le a thlan lung chu alo la chap amak ti le hlau chuan a supervisor a phone taringota ala la theilo zui masai chan hut sia a ti chuan amit la son mi alovin screen chu a enter ringota dar thum le minute som pasaria chia chuan a baule atuk zinga chuan thlan panga lolan na la ya chuan avakala engma alo lawa nidanga a mu chin phul mun chau kha ani aming inziana thlan omna zona a handin chuan a lei chu alo dup dewa lai zo lim an vur chat le ang deuh hi ani zandanga po angai ang chia in thil chu a thleng chun zom chara a hun po angai reng ming ngai hlir thlan ngai hlir an lo langa ma se zan kha chu ama ming omna thlana chuan thi alo inziak tel ta kwa mai le kumsang ni som ni panga tia inziaka chumi chu ani a hlawin makati lea thilom zia chui chua avatangai ti a insia thlan mual chanchin hlui chu a hai ta tak taka ni engemaw za ta hai nu chuan kumsang kha zariat somkwa a survey map chu a hai chuak ta a chu thlan lungpanga ron in lar a mu thin na la ya chuan thlan lungpanga chu a thin nge ya ma se kumsang kha zakwa pathuma tu thlan nge ani an chian lo hau chu hai vekin mundanga an phum chata veka zia chu chulai muna amma a an lo phum chin te chu
tutinge anni an shelo ti na ni chu a thil hai chua chuan pen tuisen hian tlar ina omna laia hian camera reng lik lau tur thil lo pui lang ti a inziaka chu maka ti le zual khati hun lai khan digital camera ala omlo chumi zan chuan thlan lo lan chin huna tak chuan camera nen thlan lo lan chin na hmuna chuan a ding darana thlan a lo lan le chuan ama hming inzia na po chu chiang takin a hmu a thi ni po chiang takin a inziak a taksa chu chung lama changa hai ang mai hian a ron oma a hlau lutuk chu atlan let nala atuka a hna chang chuan a bang maka a pem bo wang ani ole tun chuma tan chuan khati zong kha thlan vengtute thil ton kan ngai thak theite chu ani le ri phota milo ngai thak saka wangin ka lo me ma ka video te ingai na zong ani chuan khongai takin he channel hi milo subscribe sak vela ti chuan video lo chuak le zel tur te po milo ngai chan sak zel do nia